ole ithil ti tuma chan tha si lo laka thil tha ti itum pheta ra tha om si lo chuan pathianin malmin som love itiringota ma se kha chu athat lo wang le pathianin athalo ti ashiat wanga adal tat na chan che ani mi engzatin nge kanuna fia me kan ni ti sia cheu ne zana ka soi ang khan kan fin chuan ama saberatan fiana kan paltlangang katia achan chu pathian nen chuan tu ma a hlo cham theilowa I fiana I paltlang ma chuan I beitang tang jok turani ne zan khan pathian kan rin ruala fiana kan paltlang chungchang kan soya tukina ka soidu chu keima ni le midang te aya Krista a himna le rin tok na kan ne wanga kan thil paltlang theina ani ti chuan miral muang lo le mani inring tok lo ni ba ka thil re thei thak hi a om lo ve a re thei thak ani ole hetiang lam hi kalo ngai to na sa thin hle a ka tu shil ma sak ber tuma ko om dan te kha kan en le le chuan ka tu shil zo a mi som ni vel dalin isoi chale mai tia min fak lo chuan ina ho in kalung nur thei hle thin ole midang ten iti thalom anti be sereng tur kan ni lawa ini tin hun nung nur me lawa palkang tura mi som ni vel fak na imamo re kan ni chuan pathianin thil ma chon tur apenge yang che ti chuan ama ini da ichian na ni o mi te ngai nat ni kan du ve kalom ani lom ni mi ngai nat ni kan du lo chuan thil fel hlel om thin ti na nia ma se mi hring te kan hlo na hian chan vo min len tir lo fo sete na chuan mi te mangin a op che a thunu nang chenga a khwa khir bukang che chuan a ti shom hle bukang che I be tat lo chuan tin hlim taka om tura midang te anga om kher angai lo ti ishia chwa angai ve ni amen mi in ang lo ve kan nia pathianin in ang lo dawin min siam ani karing dan chuan pathian hian engtin bak ma min ti karing lo ama a kan ni na kan chian phot chuan mitam tak te chuan pathian mi man ni kan du'a ma se Krista a ini na ichian phot anga ani achan chu tu na Krista ta na thil ti I dulaya be nia in sha chuan iti tum iti tak tak thleng ngak la ti chuan ara chu sia ang chu wangin pathian in min kal san tir ma in puitlin na konga min shwaya nga ya achan chu kan kal sana piang in ram hoi thar kan tong zelani amen chu ti chuan kathushil masak ber khan ka inring to lo ti po shelo khopin ko oma mi te laka fakna don be sei hi amak le ani chubaka ka kor hak ti kha adikem ka samthar hi analem ti te kalang thaim kalaka mi ten lomem ti chuan heng mi te ti lung oi tum na hian shiom takin asiam chi ani nima sela tu man midang ti lung oi reng tum na ril ru inei lawa tang chia khan izalen ti na ani izalen to ti na ni chu tu na hian ka din na hmuna hian thamong ta ka dingin min munge yang adikem mundanga zedang puta heta dinga inlung oina na zeron thak le dai kha ka tumani lawa heta kazia le inlama kazia chu angai reng achan chu ka thil tia ril ru ha te chiam na ka nei lawa achan pakhat chu thil ka ti swalin khovel tom na ani don lo ti in ka in hnem uang mai china chu tiang chuan min ngai na lawani chuan I boina ani a pathian ne na inin karani ke chu ka in ngai na tir ngo thailo chewa ka ne na bak ka ni thailo ti chuan pon lamani tin in wa chwa mi te ti lung oi in tum lawa ma se antan in thoa in chan puya an nun te achalama in thak saka pathian in biak du chuan heng zong zong mi te laka fakni du na boya ta chu in zelen dorani ti chuan kha zelen na kha nei turin ka du sakin ka be se le bok chewa ma se in nei lawani wei chuan vo ina hian Krista a zalen na nei ula ka du ni in hlut zia in shiat nan te rohlu in ni zia in shiat nan te chuan midang te ne na inin te khin lo nan te le inin el lo nan te ma se om dan le ni dana
in lung oya in thamuan zok na ni ole pathian ni lo fakang u ka rong bol na ka tan hian kum ka chung chu in lama bible zirtir na ka nei china thole ni zana piang in kan ina khan in mu khom na kan nei china mi somni atanga somni panga borvel an local thin ti chuan khang wang te khan ka ti turte ka zir thiam chana pathian chuan mi somni le panga te che chu min hne tira achan chu kanuna boina tam tak ka nei wangin khami ti aya tam kha chu ka boi pui theilo ti ka shiani chuan anni zirtir ka tumlai chuan pathianin min zirtir ve zela ti chuan ka thinlunga thil tha le ro pui takti ka tuma chuan khang kha pathianin ti tura min pe ga ka ngaya ma se engwangin nge pathianin kong dikhong lawa ka omna ngaya min da tlat na chan kha ka she thiam lawa chuan ka nuna kal sa na ka nei lo na chan chu theina ka nei lo wang ni rawin thok tura je tha ka nei lo wang zo ka ni hei kan sha to angin ran samang ta te lis kan nei a ma se mi je mang ta te lis kan nei angain ka sha a amen vo in chu nu hian rin omna ka soidona chu po chu khongia mang tak le kan thuruk te zep tura mirin ompo mutur anom to lawa na kan nei pui te pon ahun taka ronin lan na chang an che to lo khovel hi aboi zo ta vek ni berin ka sia chung te chu christian kan ni angin kan nei le dangai ni chung te chu midang te ma a kan lan tir nge nge ngai heta hian hun rei lo te chung bak kan om don lo ti in shaim ole chuan he hi kan shilang cheu he hmuna hian thu in kumsom ni mi ni in chatuan in hun ka nei i ti theye heta dingin kumsom chari panga mi ka ni a ma se chatuan in hun ka nei lo ti hi shero kanun zong zong de tho ka mangral to a chuan in nun na hun in man chhozel na thei to pa i hun i mang tha a shiat na chu engdang ma ni lovin hun khoral na mai ani ti isha chhuak anga achan chu i keng tel don lawa hei hi thu di ka ni a engma kan keng lu don lawa chuan engma kan keng chhuak don lo bu ka ni thil tha zir chhuai du chuan kudama ba thu wang wang la chuan mi engza tin ye an chung kwa hlo to ti te an thil du nei tuma pathian ne na in lai chin na nei lo te ngai to la chuan chung te chu eng tik nia emo an leral vek dona chu wangin kan thil du ni oma kan shia te nei tuma kan hun man ai chuan pathianin anei tur le ni turamin du na a hun te mang zo kila chuan kan thei ang angin pathian zui tum zo kang u thil kan chilang cheunga rong bol na nei mamo na tang pui chu in chen na kholai vela khana ni a chuan hetiang hmuna in local hian pon lama rong bol na in nei ve na na zirtir na in don na ani kan tu soilaya at mel dewa min thira in ho huna angai ang buka nung le tur ni lovin in zawain pathian an puya siam in nia tu pon christian in ni ti an shia chuan pathian chu enga ni ti shia tumin an enang chewanga ole chu wangin thei top kan chuanga ani achan chu biak in tan chet san tu ni ai chuan pan tu ni jok se ka du ni in a bible zirtir na kumnga chung ka nei lai khan atopa chuan adang kan nei bela bible zir na hmun ni ani le ta ti chuan pathian tu soi chiang taka shiat na ka nei chu bible zirtir na hi top san la ngai te thil thar ka ti don ta ti chuan ole atopa chuan ka tia ole khovel min pa chon turin nawin ring ro kan tia ti chuan a kum le a chuan rong bol na engma ti lo khan ka oma pathianin rong bol na a kai san na min nei tir hian in lom ve thinem ma se thil thleng engma in che thiam si lova ti chuan in nuna thil ma chon te hi atlang puin in che thiam lova ma se atnuwa in che thiam ve maya ti chuan khang kum te kha a she om hle a ka she thiam lo hle boka pathian o kan chiaem pathian o ka shelovem kanuna ko na ka dongem ngai tuala mi te tv a pathian tu soi ka mu te khan anni a chuan ka soi thafe jok chu chu ka boina pakhata lo ni tareng maya o achang chuan khi ta khian zai tur jok ka ni anni ai khian ka zai thiam fe jok ti in ingai tuangai lo ti chu min shil reng reng su o amen ti chuan ka thil ti awangin pathian aloma ni lova kan ngai dan le thinlung dik fuina kan nei awang zokin pathian hen thinlung thalo talen nei nga deuh ai chuan
talen nei tlem thinlunga na athok thazok chu wangin pathian hian ka thiam na ai chuan ka thinlung a thlir jok thin chu wangin pathian in tu po amang the ani tu po bolhlo chu asiam thar le ani keima nin siam thar dan kan thiam ma fe atangin ani chuan alo thiam to ni keini a hian engkim hi a shema sadai zokani amen pathian chuan khovelina thil apeite chu la in thil thataka achwa thin ole engpo ni se khami kum khan akim changa soi turin hun ka nei lawa achan chu tukpo ma soyangai dona ma che pathian hian tuk tina kan thil ti ti atang hian tharawa nun dan min zirtira khami kum khan engtine mo ram hoi dang chuan rongbol na thil vel chu iswang to na mai ti in min ni man tuma chuan o ka hria chuan nupa ngai ang tak hian pasal nei la i hun mangro atia ti chuan chung ka ngai dan te chu ain an deuh vek mela ti chuan kan chenom nu ten huan an neya achung te thom no athuya lemzia tele thil dang dang te ati china ma se ke chuan chung chu ka thiam ve lova ka ti du bok hek lova engma ka ti pe lo bok khovel opa mi puite ti tur shil tu ni ka duani mi zong zong te pathian mangai tir te kan duani ti chuan kum khat vel chu nupa ngai ang chu ni ka tuma chuan ka chung te thom no thui sakti ka tuma huan te po kan neya tomato te an ra tana ti chuan tu khat chu huan chu ka ve na ran nung hian an lo ei ko huau maya ka she thiam lo hle a chuan ka chenom te chuan tomato thatak mai an neya ka ta chu a chebi khle mai ti chuan lalpa ka tomato te tan ka chong chaya ka va she thiam lo em ka tia ka she thiam theilo mani anni kha tomato te tan tharau taka an dil ka ring lawa ma sen ta chu thave ka ni lalpa chuan tomato veng turin ka tiam lo che a ching tur point ka ti lo che tia chu wangin thil ti tum then khat te chu a chan thalo wangin a thok lo lo ni thei chuan pathianin in tumna amal som lo chewa wangin in she thiam lo thei ole a chan thalo wanga in ti tum te wangle pathianin ti lo tura adu cheu ti phet in tuma wanga ni thei ni mai thei ti na ani lo mai theya ani mai thei bok mai thei ole pathianin ashiak a hnoi thil le a hnoi lo thil kan che thiamanga ya ti chuan pathian chu inora chuan thil thlentir phet ituma thlentir phet itum zela chuan pathianin thil nor hon kan tum kong te chu a hong lo ti chiang takin alang ti kan che theyanga chu chuan min ti ha thin kan lungai pha thin ani nupa ngai ang kan ngai lawa nupa ngai ang po kan ngai hek lawang chuan an ni na ang chu katan ani ve lawani katan chuan ani ve lo amen nuwan tlang emo nupa ngai ang emo ni chak na ka nei lawa ka thei to pa hla a fe chwa zoka chuan tu mala ti lo zok ti khak ka du ani amen ma se min nga thate u chu tiang ti tu chuan midang te ngai dan in lak zam thiam angai don ani ti chuan a thalo lam zo in ka tina ani lova i ngai dan ka poi salove ti lam ani lo ka soyom zia chu mi te ngai nat ni edu chuan an chunga ingil neya ma se midang ten an ngai danin inun i her dang lam tur ani lawani chu chu ni ka soitum pathian ne na kal dun tur chuan i hoi sen tok angaya nangma ring tu ber chu pathian ne nangma che ini angai ni pathian i zui chuan thil ro pui tak i ti thayenga ma se ka shila cheu ka tiama cheu pathian i zui don ani chuan rongbol na lam ani lo theya sum don na lam ani theya pathian in kong tam takin mi ti amang thina ma se pathian i zui don ani chuan i kal konga mi then khatte i chan nge don ti ka tiam che ani amen mi thil soi ka hria chu bus stop tina hian bus hian mi a chwa tir thina amen thil a that lai chuan mi tam tak te chu ikianga an omanga ma se hun khirle har sa a chuan an kian chanang che i lo lar phei chuan mi zong zong in kom che an duanga ma che kudam hun vela inom laya intran ani ve theya mi tam tak te chu kanin kudam atanga rong bolna
min chan pui te an ni a tur thleng po hian min la pui tu te an ni boka anoi zat thak thei em a khang chan chin te kha soina hun nei la ka ti khop mai a kan mul chan dan kha anoi zat thaka a ka lu tuk don tat epo ni se kha mi kuma thil thleng a zia kha kaman lawa ka she thiam bok hek lawa olal pa tu na ka she thiam to e khami kum kha kanuna kum beidon thak tak mai pakhatani a tuna hian engza tin nge in nuna kum beidon thak ber pola ngai chu ole khami kum kanuna kum beidon thak ber pol pakhat chu katan kum thaber mai alonia mason na na sa tak mai kanai di po ka shat lo chu kaneya achan chu pathianin midang ang kani theilo ti min zir tirani chuan kani ang anga turin min tia tin pathianin ti tura min ko mu ka shiat te chu ti mai kha ka ngai ani ti chuan khang hun laya ka thil ti te kha ka in shiat thia mangaya khang kha thadang lam tak me ni a tun laya phei chuan pom ani jok ma a ma se khang ti man kha ka tuar ani kaushan chwa san tura ti ka ni a ka thian te ka chana ka chung ten min diriama mi mak tak mai kha ka ni taringot mai ni shiat thiam theilo ang chi kha ti chuan achang chuan pathian ta na thil ti itum hian setena hian imi pangai ber te do dal tur che in a mang anga achan chu tinat adu che a hliam che adu a chuan hliam ti dam tu khovel chu kan mamo ani lawa kan mamo chu mi hri sel le fel le kim midang te pum khata shwai tu an ni chuan shwai tu tam tak te mani in hliam an omani an hin ring lawa an ni na an she lawa chu wangin an she omani she om takan ni unau te u heng te hi kanun puma ka tian ni platform a khosani in kein sheber chuan nuam ka ti lawe mo heng ti hi thamwan na ka nei lawani chuan ka ti top mai donem ni mi engza tin nge in kalna hmona pianga in tur na hnuaya om lo chu thati ve che u amen ole atira chuan ka in ring lo hle a in rin to na ka nei lo ka ti na lama ni lawa achan chu dik tak chuan kan nei ve kanga kan nei hun dik tak kha kan shiat ve anga ya ma che ama ain kan chang kang to hle ani chuan midang te min ngei dan ka poisa lo ka ti khan me nei de wa soi ka tumani lawa ka soi om zia jok tak chu ka thil ti ti awangin ka tuar ani chuan mi te hian an thil shiat mi lo po an soi sial duwa chuan mi te ngai dan chu ka tuar theilowa achan chu pathian ma a karel ruput mang ka sia a chuan adikti ka shebokani adikti ka siani amen ti chuan nang ni po hei hi in sia ta ngai ani ka chanchin ka shilna chan cheu chu ka thil ton hi sheve ula ka du wang ani text ka donga tunlai chu tu po mai hian ka number an nei tamaya hei hian min ti thin ura kan zawai hian privacy kan mamo vekani te chuan ezir tir na hi ka du em a thil tam tak ka shiat pha ama se tun hnaya I thil soi chuan min tilung oi lo hle a thil ho tak isoya ti in an chun zom zela chuan heti hian ka ngai to a uluk taka min ngai thak zia chuan tu mari ru hi tumwang rengin ka tina emo ka poisa lo ngai lawang chu wangin khongai na them te min pezok theya chuan a thaber ringa chuan min tina tur le min in thiam lo tir tur thil chu ram huai man tangkai na atana thil engemo minon text lo ula khatiang thil thlenni kha a om ve thina ka soi du chu ke chuan shom ka ti le thina ni siam that ka tuma ti dik ka tum thin ka tong chaina ka hlan boka lalpa siam tharo ka ti thina achan chu ka thin lunga ka shiat chian wang ani ka hun zong zong manga midang tin ne na mi tha ka ni ti shiltum reng renga buai ka man lawani he thu hi voina hian kan ma moem ole iswa po kha van tlang rong bol na nei ma khan fia in a omani diabola ne na in be kha angai ani chuan a din na zon chu diabola a shat ti rangai ani ti chuan kan zawai hian engtika emo kan la pal tlangang Jacob abung khat chang som pahnia chuan khlem na tuar sham tu chu a enga thole fia aom nuin nunalal khum lalpan ama mangai tu te
nên atiam chu amudon sia atini chu wangin kai san ma in fiana a ma sajia ole then khat chuan pathian thil tum le ati sak du cheu in shemya lawang chuan tu na hian thil eng kim top na in ngai ani theye ma se hi ka shilang cheu in rin phot chuan o in rin phota in chunga thil tha alo thlen ma hawa thil tha in ti zel chuan ra du wang chawin thil tha kan ti turani lawa thil tha chu a thata wangin kan ti turani chuan pathian in ti turamin du awangin ani bokani iswa chu tharau thiang hlema khatani lukabung le chang khata changa chang som pathum thleng kan chiaranga achang som pathum na chu boilawin kan chiar thengem ti enila tin iswa chu tharau thiang limina khata Jordan luya tangin akir le a engtin nge chu kan hmu theilo fiana thil lo thin chu diabola chou chwa ani theya ma che pathian hian achang chuan min lak kian sak ngai lawa min shwai lu zoka achan chu sitanan min ti nat atum chu kan that nana mang tura min du thin wang zo kani tor na ruama te min da thin enge in ngai dan chu ka shilawa ma se ka tan chuan hi thurin bul thata kania chu pathian in thil thalo tak mai lakiang the chuan in nuna thil thleng thaber le moi bera achan tir the ni mi engzatin nge chu tong to cheu engzatin nge tong to cheu ole kan zawai ani aba thate lul em pathian thu chu athokani ni somni chung chu diabolan athema tin chung ni chuan engma a elo atopa chuan aril alo tram ta ole sedana chuan in chau ma chu alo hak rengang cheu in chau ta hle emo in rim tong emo in nun phung arwal khai lo awangin in tin lo thleng na in thok emo ania in dam lo emo thil dang ani theya chuan to tin abum janang cheu tin diabola chuan a hnena chuan hela hi tha ka tia pathian fapa ini chuan a be masak ber chu ani na ani diabola chuan herong bolna ka chan don hian voi engzang nge asoin rin tu nge nia e in shiata o tu nge nia in shiat po som pani zo ve kha ka ni maya kamol bik lawa ma se fing chung chuang tia soi tur ka ni lo ma se mo enge ka nei chu rem shiat na thatak ka nei ve ni rem shiat na wang ringo thian thui tak a thlen the hi aro pui ni ole chuan chu chau chu ani lawa chuan huai sen na ka nei bok tia soi mai lo chu soi dan dang ka shilawani enge lo thengang ti hi huamin huai sen na kha ka neya ti chuan i lo tlingem ti isha du chuan lo cham in huam masak angai ani min lo ngai thaim ka soi non le don i lo tlingem ti isha du chuan lo cham in huam masak angai ani ma se mi in ring lo mi chuan lo cham an lo wangin atlang puin an din hun ngaya an renga chu rin tak ni in an ril ru a boy zo vek thin ani ma se tu man ka diklawa an ngai lo adiklo na pon chelo thil kan chilang cheu to emo chuan thil angai tua reng thina chu wangin angai tua tur pek bel ka dua pathian fa ini chuan he lung hi changa chang turin thu pero atia tin iswana hena mishing hi chang chawin anung lowang ti zia kani atia achanga thu kan neya chu wangin diabolan min bein thu chu kan soi theya diabol nia let injir turani achan chu abetok to viau chewani tin ashwai chawa mit khap kar lowa khovel ram zong zong ayen tira tin diabola chuan a hnena heng zong zong chunga thu nei na le ro puina hi ka peng che kan hena pek ani to sia ka duwa piang nena ka pe bok thin ti chuan chibai mi bukla aza in ita ani vekang tin iswan an hena lalpa I pathian chibai bukla ama rong chau boro ti zia kani atia tin diabola chuan Jerusalem khwa a ashwaya pathian biak in chip zuma chuan ada tin an hena angai boka soya pathian fapa ini chuan heta tang hen ta tharo atia tunge nia ingai ole fin fia ta che tia engma fin fia na chan tura nei lo enge a chan chu ani na kha asiat wang ani ti chuan iswa thil ti tam tak te in mu chuan entir nan
a beitu te laka thiam thu soi atum lawa thil enga mo wangin an pu ama se ani chu ading topa chuan achang chuan enga tinge thiam thu a soi lo enga tinge ani na chu a shil mai lo kan ti a ma se chung chu ati angai lawa a chan chu ani na kha a she chianga in ni na in chian che hian thil in thak dang lam in shinga em in ni na in chian china chuan ti chuan in ni na kan shilang cheu in ni na chu fam kim lo boy noi moi le tha pathian fa in ni chu baka iswan athi chante in ni Krista chuan pathian fil na in lo ni ta ani sir shan le iswa Krista thi sen ti thiang hlim in ni a thil pek le thiam na nei in ni chuan pathian in mahun thatak arwat sak chewa chu chu diabula ruk tir reng reng song cheu amen chu chu in ni na chuan ni ti chuan diabolan tunge nia in sha da ti cheu chuan pathian fa ka ni ati in changang Krista thi sena leile kan ni in tianga ka konga tang hian kalboro pathian fa ini chuan tunge nia in shata atia ti hiana in jaka nangma hum him tur che in ichung thuwa zong awan tir ko te chu thu apeyang ti le anu kutin adomang chea chu ti lo chuan ike in lung I chui hlo da ange ti ziak ani sia atia tin I suan a hnena lalpa e pathian chu fia su ti ni e chuan achanga do tin ti hian a soya tin diabola chuan a them na tur tin renga a thlem zowa chuan akal bo ta a hi chiar ula ti chuan a thlem zo chuan a rem chan huna tan akal san ta a chu wangin vungin hei hi kan ring theu theyem diabola chu wa kwalin sakai baknei anga kol taka romin ril tramin a ei thei tur azong ani nangma ini kherangai love Krista ini na itian chuan nangma ini kher angai lawani amen chuan Krista ini na itian emo ngaidam ini ti in sha emo pathianin ethinlunga asya ti isya chuan in thiam lo emo thiam lo in chan tir emo in darkar khatpo inuni mang turani lo milo ngai thaim I hun chu in thiam lo na le thiam lowa in chalin I manglal turani to lo enge chan le iswalte awanga in chir chuan kha swal na kha kan ani to a ngaidam na to a ilo dong mai turani pathianin thil swal iti ma hawa tangin iti swal tur engkim ashelong vekani ama engai sak ma haw atangin ani chuan a mangai to che ni chu wangin engma fin fia kan ngai lowa Krista kan himpa chu fia kan la ni anga Krista chia ani chuan iswa tel lo chuan engma in ti thelawanga ti ati chuan vo ina kalo ngai to a chumi chungchang chu rei lo te soi taila ka tel lo chuan engma in ti thelawang ati chu ring lo mi te chuan chiang takin thil ro pui tak tak an tia na sang takan chel boka thil an siam chuaka khowela hming thang an nia milar ten nia ma se he hi karin chu ni Krista tel lo thil ti mi te chu hlimna le fam kimna an kha karing lo top hlimna tuan ting chu an nei karing lo ani ma se Krista in ni na in shiat chuan platform a po in hlimin in lung oi the ani chu chu pathian shiak thina cheu ani chuan emo kudama toiletify tu apo ma se chu chu in du lo ani pastor Maika heta min puitu hi in shia anga midang dai takania heta ron ding in sermon chatak tak te ron soi china ma se Mike kudam toilet khu chia izuk en fialok them ka ti chuan ani chuan kalometi pa in akal maya ole Krista in ni na in shiat chuan poimo in ngai turin khowela thil tha ati chu in ti kher angai lova achan chu he hi ni a pathianin iti tura apek che ani chuan midang ten ne na ti tura apek te nen apoimo na ain ang khat vel vekani midang te chu in thil tia te in korha ka te in thil neya te in mishya ta te tilung oi tum su ni e
với nãy hiện mi bùi bung khom zinga ta zuan chua thil soi nok nok cái tiếng khan có mà nè ôi kalalpa nang ni hian ka thil sha te nei thei tura ka thil pal tlang te han sha ula o chung chu in hlen na hlan chon ka tuma achang chuan mi te hi zip phui veka ka thil hriat shila chuan zip phon le a tir chwa mai te hi ka chak rum rum thin mi pui te chan dam ani na hi mu nuam ka ti anuam ka ti a ni zan khan mi zanga som ni le panga te chuan lal pa hne na an nun an hlan mà chế hi xia ula injin kong chu chen ula ka duani tu ma hi shom tak tuara van ram kai turin ka du lo cheu iswan thikhopa min pek te chu ni tin nuam taka kan man thau hi ka duani chuan nang ma khai hlem lo chuan chu chu thil thei lo ani thung chuan nuam taka yom thei dan tur chu idam tha ti in shia thiamin ani ma se thil thalo itingai lo tin ani lova awm zia jok chu midang te ang inia ngai kher lova ina tho in ini na ashil fian ni lovin pa ta ini na zo kha ni thil kan chilang cheu kum tam tak kal ta ka pasal thil ti te kha ka ngai sang le ni ma se a hun lai kha chuan min ti thin ur le ni ma se tu na ka thir le thian fing ka the a engineer na achela na a how to ber ang hian ni a nge ani kher lo zo kha ma se how to ber tho thin kha athoka akai sanga chuan how to ber na achela nga ya chuan jinwa na sat alanga ya ni mo phurna te anga dona chuan sum adek chuak klem don bokani ti chuan anol ta a khati hun lai kha chuan ka tuma sanga a ro boka enge mun le shat le ka sani du lawama khovel fan chu du lawem ni iwanga isak lo ve katia apoi mo na she turin khatiang kha ani angai lova achan chu krista ani na chianga chuan adam chungin engineer na athok don lo ti po sia engti khuna nge kan be seidang alo thlen don ti chu ashabik lova ma se dei fakha a hlim reng maya achan chu ahim tlatani ti chuan mi te chuan kanin kar thu chu engtin nge chin fel ani zia dan an chi khleya ama ngai dan po an chi ka ti chuan pathian in heng thil ti tura min ko dan chu atoin a olsam em a chuan dei fa chu alom vak lova pathian hne na chuan enga tinge ama kher atia atang puin mi pa hian hetiang hi anti thin adik thin boka atang puin mi pa hian an ti ani atang puin chuan chanvo khak kheng kan tuma ma se pathian in abia a ti tura apek che chu iti chuan i hlim rengang ti chuan ani po ti tura ka pek iti tir chuan in panin in hlim rengang atia chu tiang deuh chuan ni a dik taka soi chuan keima zo khe ka thiam lova lo lungai lo ula jeifan ka thil soi dik lo zong zong ta chu min shil le vek don ani ani chuan chip chiar taka duwa kai chuan point taka pholan ka duwa ole ka thil ti ang hi inu pui ti tir ve turin eng ang taka mi pacha nge ini ka thil ti ang ti ve tur khan chuan dei fa hi in mu khom na zong zonga akal ve ve kami ti in min zota voi thum vel chia chu tuna a omna hian alo om mai the ni heng kum chung zong hian in no she khelo mai the ma se heta ka dina wang hian mi then kha chuan poimo zo ka min nga ya ma se dei fa chu kan rong bol na a sum chalai tu fing tak engma banei lawa min siam tu pung cheng khat po pek ngai lawa min siam tu kan thil ti ngai reng reng lo chu poisa kan pe khlap the ani mi de chu platform a andina wang ngotin engma an ti lo tin ani lawa ti chuan chanchin ngai nom tak tak te ngai thak chu awa nuam don tak em ma ni in ring to ka an ti tur te ti theya chuan midang te nena in elna nei me lawa in ngaya an om chuan
chu anuam don ani amen Deva khan thil ol sam lem lo tak thil then khat apal tlang angaya ma che pathianina ti tura min du chu min ni tirani ti chuan Krista in ni na in chian to chuan midang te po inung tol tir tlat anga ti chuan nang mani aya tha an nan lo nan in ti ani Philippi bung thum chang thoma chuan Keini pathian tharau zara pathian biale Krista iswa chuang le ti sa chunga rin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok si a kan himna pakhat ma hi ti sa kan ni na atanga lo chuak thei ani lova kan mi hriat te kan kor hak te kan lan dan te thlengin ani Bible chuan ti hian a soi pathianin kan nun chu a soi nginga Hebrai bung som pani chang som ni le pasaria chuan tin voi khat chu kalati hing le ang ti hian thil hing lo te chu a om reng theina turin thil lo ngeng te chu thil siam te ang main son bovin anom don ti asya tirani wow a then te chu in nun ti nging hun in mang meka in thil ma mo lo te chu pathianin atleng fai ani ole johana bung som panga chuan in ra chwa lo chuan ka swatang cheu atia in ra chwa chuan ka swat lawang cheu ra tha tam tak in nei thei na na ti a chu wangin ka nei ma iti pon swat ini anga iti lo pon swat ini don thawa chu wangin ole lalpa idu danin tiro ti mairo enge swat chu omzia nimbuk emo thingkung atanga azar te swat kha ani a adik lawa chaw emo athi te swat na ni thil chang kai lo engza ni kan kol le kan ta na thil tha pakhat ma po ti lawang chi kha pathianin kum som kal ta khan apai to a nang ni ero chuan in ta na syak noi le thil tha then lo tu chu in hwa a ti po in ti pe lawa in ti na chan po in shat lo chu tun thlengin in la kola in chakna te ati bo mai mai ani ole pathianin chung chu aswat thin ti chuan thingkung anga lawin ngai ta ula hwan en kol tu in aswat na man ruan en chuan ron ta chasela chuan engkim isha thei si chuan thil nuam tak ani don lo chiang ani chu wangin achanga pathianin min boi pui hian anuam kan tilo mai theya ma se kan nu na thil om apai chuaka kan ta na thil thalo le min tina tu chu apaya kan nu na bet tat kan ban san phallo a oma pathian aron in rola aron lak kian phot angai thin chuan chu chu kan dal theilo ani setena hi do thei takani adot soi tam ber chu kan mi mal chung chang ani a pathian in laka alom lo ti te athin urani ti te eng po tila athatok lo ti te lo chamini ti te mangai tu nei lo ti te pathian o isha thei lo engma I lo ting lawang ti te email chia imol mal so mi ni lo thiami nei lo I thau lutuk I cher lutuk I ke pha hlai thilmak tak mai chu mi chen khat tan iti lutuk emo achena iti tam tok lo emo tia min shil chin hian ni a thatok mi a har hle ni chu wangin ama ngai thalawin pathian ngai thazok ro setana chuan midang tinen min khai khin thina enga tingi anni angini theilo oi kalal pa nu le pai ni chuan voi khatte ma infa te chu infa dang tinen khai khin ngai chuang cheu chu chu no pangte laka inti thin thalo ber ani thei ani enga tinge pathianin diabol hi min hlatura ati mai lo achan chu pachang deuh hleka om turin min du'a ama akan ni na kan hriat chia na du'a diabol laka thunei na kan nei tak tak ti min hmu tira duani chuan hmun kan pek lo chuan kan nuna athunun theilo ma se pathian thu kan hriat angaya chuan thil theng vel te ngai tu amia lawin Christian mu thu kan ni lo angaya diabolan dot ashil te chuan isha turani chuan mi do he inia Krista kanina kachianga inti angai ni achan chu inni na kha in chian phot angai wang ani
pathianin kan nimal nuna nena kan na ne ngai mia lo mun khir tak lakata min chan chwa phot chuan a thani entir na thatak pakhat chu mu pui no akora la om reng chu mu pui no chu ala keu ma in a moya hatireu te aneya chuan chu ha mang chuan akor chu a chuk hong thina na rim takani ataka kalam mu bik lawa ma se a chan chen ka chiar to a mu pui no keu chuak tur en chu thil she om takani a chan chu an chuk char charanga ya an chuka chuk an tia ma se kan shiat lo chu pathian chuan tum nein khatiang kha siamani chan chu an pian ma ho atangin thu neina an nei chanani ole mu te hi savaro pui takan ni a savadang te jinga po savaro pui takan ni ro pui takan ni mu te hi ka du na chan pakhat chu a hu hova thok lawa amala an tho hi ni a ole mi pani thum te chen ka sayom zia in che thiamani mele pathian ta na mu pui ni don chuan amala I tho angai don ani amen midang te rualin in tha in zap theilawani thil chu sang taka in tho khu mangai ani en ula christian no te kan ni lai chuan midang te tong china te bible min share sak tu te kan kut kai te min puina kan du a kan tlat chia a kan hoi sen lawa chu tiang chu kan ni so tiang su kan ni danglam tak kan ni te kan tia chuan pathiani min chom thina ama kanin nga kanin pek tran chia hian ma se ni kha chu khanga a puina zong zong te kha aron ru chwa sak don chi a ti chuan ilo inrin tok angaya nga mel ma a idin thei angaya ini na I chian angaya tran puina ngen ai chuan ilo in buat se angaya ni midang te tran puiro midang te thil ti sakro piak in a thil don dong turingo tin local su biak in a thil dong turingo tin local su in pero rongbol ro in lan turin in buat sai ro mani in ring tok lo te chuan pek an thiam lawani luka bung somni pani chang somni palia tanga somni pasaria chuan tin anjinga tunge ro pui bera an ruati thuwa in hial na alo chuaga atia thiante u he thu hi in nu vem voin chonua lunch ei ho angin in ngai to ta ula tunge ro pui berti soi ho ta ula in hial ula tin ani chuan an hnena gentle ho lal te chu an chunga an lal thina an chunga thu nei tu chu nu le pa an ti thin nima sela nangni zong chu tiang in ni lawang I jinga ro pui ber chu naw jok angin om sela lal ber chu rongbol tu angin om jok ro se ole so ta son mi pakhat he thu du de wo ome tu nge ro pui jok chokil tu nge rongbol tu chokil tu ni lawem ni nima sela ke jong in jinga rongbol na angin ko om hi heta hian pathian kan neya heta lo chukin miching anga changin natna atwara kan swal na te ama a in belin mishing thil ti thei ber ania ma se chia hlo ang main ani chu aron kalani kan jinga keini chuan thunei tu ni na chu thil ti theina angin kan ngaya ma se chia hlo ni tlak tura in shiat chian angai hle thung kan ni na kan shiat chian pawa pathianin enga tan nge min siam ti kan shiata kan tan ani chu tu nge ani kan shiat chuan mel mapa in rin tok lo na nei tir min tum na po eng tin ma ati theilawang pejoi se soi ang deuh khan kan ni na kan shiat chian chia hian midang te puiturin kan in ring theiani chu thil om zia chu ni joy chuan pathian thu thil ti theina chu nun na thak dang lam tu thatak ani ringa achan chu anu na thaka kanun athak boka nangma nun po athakang ti chuan voina hian shing nuna fiana te kan paltlang theinan he hun rem chang hi mangtang kai turin min du'a ti chuan khongai na le thamwan na nen ti ila
ti chuan voina hian thla phang chu fiana mai ani ti CD series asiam pathum chu order vela chuan booklet pathian rin na chabi ti chu a om boka ti chuan heng chanchin te hi lo lei ula pathian thu de zir ula chuan shin nun fiana tong tura in buat sain le thataka in paltlang theinan ti chuan kan soi ang khan khongai na le thlamuan na in mamo zong zong te in nei theinan voina hian lo chiar vela ti chuan kanin mule thoi don nia